Rophum ruk an che keng tel chu bungrukna ziaktu Puia Hmar. In ka thlen leh hnu chuan ka inngaihtuah nasa hle mai a, ka thil tum te chu ka pa hian min pawmpui ka ring chiah si lo. Bakah kan hrian zinga kan puipa bera kan neih thin leh min thlamuantu ber zira a tel thei lo tur chu a ni. Chutah chik taka ka inngaihtuah hnu chuan ka pa in phal lo sa teh mah se ro zawng tura kal ngei chu ka tum ta bur mai. Zan lamah chuan Sangte leh Famkima hmuh thuai a ngai tih hriain zanriah ei kham chuan ka chhuak zui a, Famkima hian inhnuai lamah a riah thin avangin Thil sawi ho nan a that ber ringin kan thu khawm a, anni pahnih chuan ka thusawi tur ngaichang chungin min melh ran a. Chutah kei chuan, Vawiin tlaia ka thil sawi te kha in thinlung takin duh tak takna in neih leh neih loh ka hre hmasa duh a ni. A chhan chu mamawh tur tam tak kan nei vangin in buatsaih hma a ngaih hmel a, tlangval puitling kan ni vek tawh bawk nen. Thu inzuk leh mai angem tih ka hre hmasa duh a ni tiin thu tak zet chuan anni pahnih chu ka zawt ta chawt mai. Chutah Sangte leh Famkima chuan an dam tha nih phawt chuan zu zi an tum loh thu leh ro zawnga kal ngei an tum tlat thu an sawi takah chuan ka thaw huai mai. Chutah anni pahnih chu rintlak tawkah ngaiin Inbuatsaih tan mai ka duh thu ka sawi hmasa te te a, chutah anni hnenah chuan he ro zawn chhuahna kawngah hian a awmna dik tak hre thei nghal tura chiangin ka inhre tawk tawh bawk a. Mahse ro hai chhuak tur erawh chuan thil pawimawh tak tak hmanrua a tel a ngai a ni tih pah chuan kan bula dawhkanah chuan ro awmna hmun thleng tura kawng chhinchhiahna lehkha pek te chu kan entir zet a. Anni pawh chu lehkha an hmuh chuan phurna nasa tak an neih belh tih an hmel a lang reng mai. Sangtea chuan, A nih leh Puia, rophum chu hmu chhuak turin eng nge kan mamawh ber chu ni ta ang le? tiin ka la sawi tur hma bak ka neih ran chu min zawt hmasa a. Chutah kei chuan, Rohai chhuahna atan chuan Lung hal darhna tur bawm thahnem ve tak te, bawng tuthlawh leh suah dur te, bag lian thahnem nawlh rinawm tawk tak kan mamawh dawn bawk. Chutah silai leh a mu thahnem tawk tak te pawh kan mamawh dawn a. He ro dahna puk hi kham cheng che lai a nih vangin hrui rinawm tak inkhaithlak a tul pawha hman mai theih tura neih kan mamawh bawk ang tiin ka sawi ta a ni. Kan thil mamawh tur te ka sawi lai chuan kei bawk chuan inchhungte hnenah kan thil tih tur dik tak hi sawi chi a nih loh vangin ramchhuak tur anga in insawi mai a ngaih hmel a. Ramchhuak tih ah pawh a hma anga rei vak lo chhung thang tur anga sawi lovin thla khat deuh thawh pawh kan cham mai theih thu in sawi ta ula, inchhungte in hmin thei angem tiin kan zawt leh hmasa rih a. Anni pawh chuan ka rawtna anga chhuan lam siam an lo tum dan a nih thu min hrilh ve bawk a. Bawm tih puahna tur leh hrui zen vel te chu ka ngaihtuah theih mai. Ka inrin thu leh bawng tuthlawh leh suah dur vel erawh lo ngaihtuah turin ka ngen ve thung nghe nghe. Anni pawn an lo ngaihtuah tur thu sawiin kar thar thawh tan ni a chhuak thei turin thuthlukna kan siam ta nghal a ni. Mut hmunah chuan kan kalni tur thlen nan ni rei a awm tawh lo tih hriain kan hmanraw mamawh neih theih dan tur ngaihtuahin ka rilru a buai hle mai. Mahse thil pakhat ka hre chhuak ta thut mai. Hetih hun lai hian vai hoin kan khaw pawh tura kawng an sial mek a ni tih ka hre chhuak thut a, khua atang pawn a hla vak lem lo a. Khua atanga kilometre nga vel awr bak an kawng sialna hmun chu a nih ka ring lem lo. Chutah kawng an sialna lama an lunghalna Zenetin an kawl ngei pawh ka ring a. A tuka bawm ngaihtuah chhuah chu ka tum ta a ni. Tum lawk ang ngeiin a tuka tuk thuah nei kham chuan pawisa kengin vaiho kawng sialna lam pan chuan ka chhuak ta a. Kan khua hi motor kal theihna tura siam a la nih loh vangin feh kawng tiat vel kawng pawp a awm tho a, chumi kawng chu zawh zelin kawng sialtute inkulhna hmun pawh ka thleng ta hlawl mai. Vaiho kawng siamte inkulhna ka thlen chuan hnathawk zinga Mizo tawng thiam pakhat a lo awm hlauh mai a, van nei pawh ka inti hle mai. Ani chu biakfal duhna ka neih thu hrilhin. Ka thil mamawh ber bawm tlawn tam fe te, Cap leh fuse lei tur ka mamawh thu te ka hrilh hnu chuan ani chuan lo nghak rih lawk turin min hrilh a. Chutah vaipa chu an bukah chuan lutin vai tawng chuan a zuk pawt zat zat a. Chutah rei vak loah rawn chhuak lehin an riahna buk atanga kir leh a, hmun hima pawisa nen inhlan turin rem a ruat a. Pu te nei an nih avangin an fimkhur ve hle tih ka hre mai a. Chutah an buk ka letsan hma chuan hruizen pawh ka mamawh thu sawi telin buk chu ka kalsan ta rih a ni. Vaiho buk atanga hla ve deuh takah chuan ka lo nghak ran a. Rei pawh ka nghah hma chuan vaipa pawh bag lian ve ang reng tak pu chung chuan a rawn thleng ta. A thil rawn ken te chu a kim em tih vel te ka infiah vek hnu chuan engkim a fel thlap tih ka hria. Hruizen pawh tha taka inkual sa chu a rawn keng tel bawk a. A man zat tur vel vaipa chu zawtin a man zat tura a sawi chu ka pe nghal a, ka let leh ta nghal vang vang bawk. In ka thlen leh chuan chhungte hriat lovin ka thil hawn te chu room ah ka thukru nghal a, zan lamah chuan ka thil kawl te chu phawrhin bawm pawh tlawn sawm nih lai niin fuse sei tawk tak leh a kep thahnem tak te chu ka enfiah leh a, ka thil duh ber te ka neih tak avang chuan ka lawm hle mai. Hmanrua atan ka thil hawn te a la tawk mai lo tih hriain tuboh te, chheni te leh thir tiang lian ve lampang hriam tha deuh tur te chu neih theih dan ka ngaihtuah leh nghal a, thianpa Ziran a neih ka rin deuh vangin tlawh pahin ka mamawh te chu ka hrilh a, ani chuan engkim mai chu a lo kawl hlauh mai. Phal taka kan hman min phalsak hnu chuan a rawn chhawp chhuak zung zung a, Zira hmanraw min pek te keng chung chuan ka haw leh ta a ni. Rozawng chhuak tura thil pawimawh hmaih theih hauh loh tur ka pu min hrilh chu ka nu hian a kawl tih ka hria a, chu chu puan ngo a ni. Tunlai thangthar ten puan ngo awmzia leh a ziarang hre lo kan awm nawk tawh a rinawm avangin han sawi fiah deuh ta ila. Puan ngo hi Mizo puan rau rau ah pawh a upa pawl niin a then te chuan puan hlap ti te pawhin an sawi bawk thin a, a tirah tak chuan a var hlang a ni thin. A design hi mal kalh niin a hmei a pa in an veng kawp mai thin a, a hnu deuhah chuan a puan var hlang kha a tlang kual te rawn ti dum lehin chu pawh chu puan ngo ti thova sawi a ni a. A tlangpuiin a tah thiam deuh te tah chu a sin tlangpui a, a thiam vak lo te tah erawh a hraw deuh ni a sawi a ni thin bawk. Hmanraw tul ka nei kim thawkhat ta maw tihah ka pa hnena han sawi dan tur ka van ta kher mai. A tawpah chuan thiante pawn sa beiseia ram chhuah chhuan lam tur tho a nia lawm ti rilru puin an tih dan anga ka pa hnena chhuan lam siam mai chu ka rilruk ve ta a ni. Kan thil tum dan te ka pa chu ka hrilh hnu chuan a rilrem zawng a ni chiah lo tih ka hria. A chhan pawh thla khat chen chen han ram chhuah chu mak a tih deuh bakah min ngaihtuah deuh tih a hmel atang pawn a lang reng mai. A ni lah taka, ka pu sawi fo angin fapa mal ka nihna atanga thlir pawn min ngaihtuahna pawh chu thil awm tak a ni reng a ni. Mahse ka pa hian kan lo puitling ve deuh tak hnu leh Han ram chhuah vel hi ka tuipui ve tih a hriat tho vangin min rem tihpui ve ta hram a, fimkhur hle tur leh chhungkua rilru a ngaihtuah reng chunga engkim ti turin min fuih nasa hle thung. Pathianni a lo her chhuah chuan ka nu puan ngo thul khung chu lain rophumtu ber Lallula thlan panin kan thian pathum chuan kan kal a, thlan kan thlen chuan uluk taka thlepin Thlan lung chungah kan dah a, tichuan kan haw leh ta nghal bawk. A tuk maia ro zawng tura chhuah kan tum avangin Sente i te inah chanchin hrilh pahin kan leng a. Kei chuan kan ram chhuah tur thu te, eng chen nge cham a ngaih ang tih ka hriat lawk bik loh thu te nen lam chuan ka hrilh a. Sentei pawh chuan fimkhur tur leh dam taka kan inhmuh leh ngei a beisei thu te chu min hrilh ve malh malh a. Tichuan Sente i te inah pawh chuan rei tak leng lovin kan ṭin zui ta nghal bawk. A tuk zing karah chuan hma taka thovin ka insiam chhunzawm mawlh mawlh a, ken tur a pui a tam bawk nen. Ka mutbu karah chuan ka pa te hriat ve atana rem lo hmanrua te chu ka tel tel vek nghe nghe. Silai mu pawh ka kawl zawng zawng chu ka keng tel vek a. Chutiang bawk chuan buhfai pawh thahnem tawk tak ka keng tel a. Tichuan tuk thuan ei kham chuan dam taka inhmu leh tura chhungte nen inchahin bawr tak chung chuan ka chhuak ta nghal a ni. Sangte leh Zira te nena innghahkhawmna tura kan tihna hmun ka thlen chuan anni chu an lo la thleng ve lo tih ka hria a. Meizuk te siamin anni nghah pah chuan kan zu vang vang a. Mei ka zu zo tep ta maw tihah chuan Sangte te pawh an lo thleng ve ta bawk. Chutah tawi khawmuang tawh lo chuan kan kal ta nghal a. Kan kal pah chuan Sangte te hnenah chuan a hma deuha kan lo ram chhuah tawhna sarual zawl ram kal tlang a ngaih thu te hrilhin chulai ram pawh la pelh fe a ngaih tur thu te chu ka hrilh a. Kan rit tlang bawk a, kal chak a har viau mai. Sarual zawl ram kan lo kal tawhna chu zawh zelin thim dawn a ruaiah chuan a hmaa kan ram chhuahna hmuna kan buk hlui chu kan thleng ta hlawl mai. Chutah zan kal zel chi a nih loh vangin kan buk hlui te chu a theih ang angin kan han thawm tha nawk nawk a, famkima erawhin zanriah tur a lo buatsaih ve thung a. Zanriah atan kal lama tumbu kan hmuh ang ang te chu kan siam a, tumbu ringawt han hmeh tlawng mai chu tiin kan tui lakna kawrah chuan chakai khawrhin lungte ka phawk kual a. A lui a tet vang te pawh a nia nge, ka chakai man chhun te pawh an lian hlawm fu mai. Chutah chakai pawh eikhawp a nih tawh mai dawn hi ti rilru chungin buk chu ka pan leh ta a, ka chakai man te chhum nghalin zanriah chu kan tlingtla ve ta a ni. Zan mut hmunah chuan Sangte te hnenah chuan kan kal tumna hmun chu thil danglam leh hmachhawn ngai tam tak a awm tur thu te hrilhin engpawh hmachhawn thei tura rilru tipau khauh turin ka fuih mawlh mawlh a. Tul fe ah a nih loh chuan mahni duhthu a lo tlat hran ngawt chi a nih loh thu te pawh ka sawi tel bawk. Kan chau tlang bawk nen tui takin kan muhil zui ta a ni. A tuk khawvar rual deuh thaw ah chuan tho chhuakin kan han inphih harh a, kan kal tumna a hlat tham em avangin tuk thuan pawh rel buai lova zing chhuah mai chu kan tum ta a ni. Kan insiam leh hnu chuan Chu sarual zawl pel tur chuan mual remchin zelah a vang tan zawngin kan kal zel a, chawhma dar sawm pelh hretah chuan lui lian ve pangai tak chu kan thleng ta. Ril a lo ṭam ve deuh tawh bawk nen luiah chuan rawng kan bawl ta a, ka sarep ken tlem chu phawrhin inhnang fak nan kan hmang a, ril a ṭam tawh bawk a ni ang, chawhmeh nei fumfe lo pawn kan chaw chhum pawh kan fai ṭhak tho mai. Chutia meite kan zuk pah chuan Sangtea chuan, Kei chu kan rozawn tur te kan hmuh chhuah hun chu ram hranah ka pem daih mai thei a ni. Kan khuaah chuan nula rim tur a vang bawk si a, a rawn ti a. Famkima pek chuan lo chhangin, Khawi pawh thleng la, tuman an uk sak lul lovang che. In kawmthlang nuthlawi man kungi khu nei mai la, i inhmeh tawk chiah. A ruka i lut zuk zuk lai midang pawn an hmu fo tawh che tih ka hria a nia aw a rawn tih chuan Sangte chuan Fam khawloa hi chu tih leh a ke ah a la lawk a, a hnuk kual ta chiam a, kei chu lo inrawlh vatin a khai, kut thaw a infiam tur a ni ngai lo ve, tawngkam hi a tawk viau a nia ka lo ti thuai a, nuih vur vur pah chuan Sangte chuan a nia lawm, He pa hi man kungi khu min dem ziah mai. Amah hian nei se, zu bilhpui tluk tluk se, a khawtlang huap hian man sakin vuak rawn thin se a nia ka tih ni a rawn ti zui a. Kil khatah Famkima chu a lo nui khur ngat ngat mai bawk. Keini pawh kal tura inbuatsaih leiin ka lehkha a kawng kal zelna tura inziak hmangin ka rinzawnna lam zelah kan kal leh ta mawp mawp a. Kal pah chuan ninawm an tih ka hlauh vangin ka pu vanglai chanchin min hrilh thin te chu ka hrilh chhawng zel a. Anni pawn ngaihnawm an ti a ni chek ang chu. Chang dang kan lek lovin kal pah chuan an ngaithla dauh dauh mai bawk. Chutia nileng deuh thaw kan kal zel hnu chuan Sarual zawl ram kan pel fel ta, Lalmanga nu hmun an tih mai, ngaw chhahpui leh rai dup mai hmun chu kan lut tan ta. Khua pawh a tlai chak viau mai bawk. Kal pah chuan kan haw lehna lama kan buai loh nan tiin hnuma thar ka nut chhiah zel a, khua in min thim hnan hma deuh chuan hmun awi lai deuh thing lian zung kak sur mai kianga. Puk zauh hmel tak chu kan hmu ta hlawl mai. Khua in min thim hnan ruai tawh nen puk chu kan bel chiang deuh a, rin ai takin a chhung pawh a lo zau nuam zek mai. Ka thiante pahnih nenah chuan a hrana riahna tur buk sual chawp leh ai chuan ti hian helai pukah hian i riak mai teh ang u. A chhung pawh a zau viau hi. Kan pathum chuan kan leng hal hal ngei ang tiin kan rawn a, anni pawh chuan sawi buai lovin a that nasat hi. Buk sual chhung a rei duh phian mai si a, mahse zanriah hi engtin nge kan tih tak ang tiin min zawt a, kei chuan sarep ka pai te pawh a la awm alawm. Buk chhung vel hi riahna tlakin kan thian fai ang a, tuah thing lo fawm thung mai ta che u. Chawchhum te a ngaih dawn bakah zan lama sa laka kan him nan pawh meichawm reng a tul dawn si a ka tih hnu chuan kan tih tur te tiin kan che nghal zung zung bawk. Puk chhung hnawk deuh lai te chu perh te lo awm te chu satin ka phiat fai thuak thuak a, bak ek ni ngei tur lo awm te chu ka ti fai zel a, Sangtea te pawn thahnem ngai takin thing an lo fawm ve bawk. Tawk fang kan inbuatsaih hnu chuan puk tualah meichhemin kan thu far lawm a, thut a nawm deuh nan tiin kan mutbu pawh kan kai pharh ta nghal bawk. Kei pawn chaw te ka chhuang kai nghal a, ka sarep la pai awm chhun chu siam leh mai loh chuan zanriah hmeh tur han dapna hun awm miau tawh hek lo le. Kan ken la bang zawng chu chaw a hmin fel chuan kan chhum zui ta nghal nghe nghe. Zanriah kan peih ta maw tihah Famkima chuan Uma a thil pai chu rawn phawrh in a in ta karh karh a, Sangtea chuan a hmuh veleh chuan a lo pawh thlak sak thuai a, an thil in chuh chu an ri leh ta hlut mai. A tawpah chuan ka ning ta deuh a, Khaw maw han la teh u, ninawm dun lutuk mai tih pahin Um chu ka chuh sak thuai a, mahse eng ruai awm tawh lovin an lo tlak fel titih der tawh hi a lo ni. Kei chuan bur ruak chu meiah ka theh luh sak ta daih a, anni pawn phun chhuak hreh si, ui deuh bawk si chuan bur kang sawr mek chu an thlir ta tawp mai. Inbe lem lova chaw kan ei mawlh mawlh lai chuan kan chhak lam hla deuh fe tur atang chuan rawn kuk raih thawm a lo awm a. Chutah famkima zu tuitling a lem avanga kai deuh chung chuan kuk ri chu ring zeta lo chhawnin a kuk ve nghal zat mai. Kei chuan rang taka lo khapin, Famkim, hetiang ram pilrilah kuk ri i hriat pawn lo chhawn chi a ni lo. Mihring an ni ngai lo. Buaina zakhua min thlentu mai an ni thei ania ka ti nghal thuai a. Famkima pawn ka thu tak hle tih a hriat chuan engmah a sawi zui ngam ta lo va. Chutah rei vak lovah chuan kan chhak mai. Hnai set sawt atang chuan kuk ri a rawn awm leh ta phut mai. Kan phu zawk hlawm nghe nghe. Chaw kan ei lai pawh kan ei sawk sawk a. Chutih lai te pawh chuan hmun hran hran atangin kuk ri chu a rawn chhuak ta sup sup bawk. Kei chuan puk tuala mei chu ka chhawm belh sauh sauh a. Puk leh a bul vel pawh ka mei tuah chuan a chhun eng uar tawh. Thawm pawh mei ka chhawm en viau hnu chuan a hla tial tial a. Eng thawm mah kan hre zui ta lem lo. Famkima hnenah chuan thil awmzia te chu hrilhin kuk ri reng reng chhawn tawh hauh lo turin ka hrilh bawk a. Rei pawh thu tawh lo chuan kan mu ta a ni. Harsatna leh tibuaitu nei lem lovin zan pawh tui takin kan mu a. Tukṭhuan han rel dawn pawhin a hmeh lam awm ta lo chu zing chhuah leh mai kan rilruk ta. Kal leh tur chuan kan insiam nghal chuk chuk a. Tichuan kan puk riahna kalsanin kan tum ram lam kan pan leh ta nghal a ni. Mau hmun ṭhelh hun maia kal kan nih avangin kan kal sawt khawp mai. Ṭhiante hnenah chuan sa kan tawn fuh palh hlauh pawha kap mai thei tura inring reng turin ka ti a. Tukṭhuan atana siam tur engmah kan nei tawh lo bawk nen, kan inhnang fakna eng emaw tal ngaihtuah a ngai a ni. Rei ngial kan kal hnuah chuan hmun rem lo deuh leh tlangsam bawn lo awm chu kan thleng a, chulai bawn chu harsa taka kan pelh hnu. Thing lo din ngir khupna kan chhuak chiah tihah kan piah hmuh phak loh chin ni ngei a langah chuan Sakhi huk ri chu kan hre ta phut mai. Keini pathum pawh kan ding chawt a, zaizirin innghat lawk turin thiante ka hrilh hnu chuan ka silai lek chhuakin a mu pawh ka thun nghal a. Chutah silai mu ka thun fel awr tihah sakhi hukna lamah chuan ri dang lo chhuak telin hnim pe sun sun ri a lo awm bawk. Rang takin thawm awmna lam chu ka veh thla a, Chutah ka thil zuk hmuh chu ka rin loh daih a lo ni. Keite tial nalh leh thau tih hriat taka mam tle zar mai chuan sakhi hrawkah chuan a lo sehbet nghar mai. Keite saseh lai pawh chu a la thi chiang lo tih hriat takin a ke a lo leng awr awr a, a lo meng pual ram mai bawk. Sakhi chu kah duh viau mah ila, Keite erawh kah tel kher ka hreh viau thung. Chu keite chu kap lova insaseng tir theih in beiseiin ka chem ka phawrh thuai a. Tlema zuk hnaih hretin ka chem chuan thawm siam tumin mau chu ka khawng ri a. Ka au deuh that that bawk a. Thawm ka chhuah viau pawhin chu keite chu insaseng a tum hmel loh kher mai. Min rawn en pahin min nghur char char ta zawk a, chutah silaia tin chung chuan ka hnaih thla zel a, ka chhak lam atang chuan thiante pahnih chuan kal lui lo mai turin min lo au sek bawk nen rilru a buai viau mai. Mahse ka tum chu thulh duh chuang lovin ka pan thla zel a, an bul pawh ka thleng titih ta der mai. Chutah tawngkam zangkhai takin keite chu kal kiang tur leh a saseh lai mah ni se, Inchansem turin kan hrilh thawr mai a, mak tak maiin keite pawh chu a saseh lai chu thlahin tlem a tawlh kiang a, mahse kalbo erawh a tum hmel loh viau tho mai. Keite chu hlam nih vel awr tawlh hlain leia bawk chung chuan min rawn thlir dauh dauh a, chutah ka chem chuan sakhi keite in a sehhlum tak chu a sa tha lai deuh a bawp te chu ka hlai thla hlawk hlawk a. Ka duh tawk sakhi sa ka lak hnu chuan ka lak bang zawng chu keite ei atan hnutchhiah in ka thiante awmna lam chu ka pan chho ta nghal a. Ka thiante bul ka thlen dawn hnaih ah chuan kan leh hawi leh hram a. Ka sakhi lak bang chu keite pawh chuan a ei malh malh lai chu ka suk hmu leh ta bawk. Chutah ngaihsak zui lovin ka thiante chu ka han fin leh ta a ni. Sangte te bul ka thlen chhoh hnu chuan Ka sakhi salak te chu min lo hlan thlak sak mawlh mawlh a, chutah Famkima chuan, Puia, tinge keite kha i kah mai lo va, an hlauhawm zawk daih asin sakei pangngai ai pawhin tiin hlauhthawn hmel tak chuan a lo ti a, kei chuan a hlauhawm vak lo aniang chu. Kha insaseng tura ka hrilh pawn a kal kian mai kha. Ramsa te hi Pathianin a duh taka a din te vek an ni tho va, kan tih nat lem loh chuan min bei ngawt ngai lo. Min beih an tum a nih erawh chuan chet lak khalh a him ber. Mahse min beih an tum loh bakah a sa kan ei duh a zeng pawh a ni si lo. Kah lum ngawt a tulna ka hre hran hleinem. Bakah silai mu hmang lovin hei sa kan nei thei a, ka lawm viau zawk asin kei chuan ka ti ve ta thung a. Chutia kan kal leh hnu chuan pum a ruakin ril pawh a ṭam ṭan ta viau mai. Hmun rem deuh leh tui hnaihna deuh kan thlen chuan tuk ṭhuan kan buaipui nghal a, sakhi sa chu chhumin puar takin chaw kan ei ta a ni. Tuk ṭhuan ka nei kham chuan kan kal leh ta a, kal pahin kawng chin chin chhiah nan perh ka tar zel bawk a, chutah rei vak lovah chuan Tahhlawh ram chu kan lut tan ta. Tahhlawh ram hi a mual a thui deuh vangin hemi ni hi chu kal nan hun pawh kan induh tawk vel viau mai. Tahhlawh ram atanga kan kal lehna tur mi lu puk kan kai leh hma chuan zan khat atan chauha riah nan buk kan sual leh a. Zan khat chauh riahna atana kan ti avangin buk pawh kan sa uluk lem lo. Kan sakhi saken te chu zanriah atana siamin chaw pawh kan ei fel thuai a, kan tum ram thleng turin mi lu puk chauh kan hma bak tawh thu te chu ka hrilh tlang ta bawk. Kan kal leh zelna tur ram chinchang ka sawi hnu chuan Famkima chuan mak tih hmel taka min en chungin A nih leh Puia, kan kal leh zelna tur ram i sawi, tah loh i tih hming hi a mak chu thu hran, a phuah chhan tha tak a awm duh hmel ka ti, tiin min zawt ta phawng mai. Chutia Famkiman min zawh takah chuan kei chuan, Nia hming put chhan nei chuan sawi a ni thin alawm, ka ti ta a. Chutah Famkima bawk chuan, A hming phuah chhan i hriat ang ang te chu han sawi la, ngaihthlak te pawh a chak awm alawm, a rawn ti zui leh zat bawk. Chutia Famkiman tah loh ming put chhan min zawh tak tlat avang chuan ka hriat dan ang ang te chu ka sawi ta a ni. Tah loh tih hming put chhan an sawi dan chuan Maite ho an awm hmasak lai hian An khaw bul lawk tuna tah loh an tih tak kham sei ve takah hian nula ten an thi hna tur tlangval te an tah tir thin a. Chutih hun lai chuan nula ten thi hna hi an ngaihlu hle ni tur a ni. An thi tah tir tlangval te chu An thil te te an hlawh tir thin ni a sawi a ni nghe nghe tiin ka sawi fiah ta a ni. Tukṭhuan ka nei fel hnu chuan kan hma lama Tahloh ram chu kan lut leh ta nghal mai bawk. Tahloh ram pawh nilenga kan kal leh hnu chuan mi lu puk an tih mai hmun pawh kan thleng ve ta. Ka lo rin lawk ang ngeiin mi lu puk hmun pawh chu khamchawi vel ram chhengchhe tak a nih a lang reng mai. Chutah tak chuan puk pawh theihna tur lehkha a inziak chu ngun leh zualin ka en leh a. Mi lu puk ram luh tirh atanga mual chung lam deuha kal tur tih ka hre ta thuai a. Ro an phumna tak puk thleng tura kal nghal mai lovin kan riahna tur buaipui chu kan tih makmawh hmasa ber chu a ni ta. Buk sakna tur atana rem deuh lai te chu kan han zawng kual hmasa a. A tawpah chuan puk awmna mual thlang lam hmun awi zual thlen hmaa hmun rem zet mai leh kawr te lo awmna chu kan hmu fuh ta mai bawk. Chulai hmun rem deuh lo awm chu buk sakna atan tha bera kan rin takah chuan buk sakna tur chak lahin kan buai ta mawp mawp hi a ni ber. Eng chena rei nge kan chan dawn hriat a nih loh vangin buk pawh uluk leh tha thei ang bera sak kan tum a. Khawthim hma hret chuan buk pawh duhthusama thain kan peih fel ve nghal bawk. Chhunzawm leh tur.